Oleni zan lama ka o in harsan na to dewa wangin thon thu kada chuak thei lova bung somli pathum na komen na lama khan kan tia community lama kan ti boka kan mu nual lovin kan ring deuh hleka kan mukim lovin kan ring deuh hleka ngai damna kan deal dua tin chumi pia lama chuan ka chanela hian hei pathian thu soi hi kada zeu zefa hei hi engemo rindan in anglo le ko san pol ram engemo intina na kati ani haulafa kan bial tu pastor thu soite da that saknan ka mangani ti kha min lo hriat sakta ula engemo atiang lama kal firfiak deuh te kanom takin tuilo phanan ten kan lo mangange ti te kha kan hlau deva kan soifia duani an kumte achanu lam ve to pialama an tram te alo zo lek lek to pension an lo nai to a an rong bol thei lai lim thla te le an thu soi te da that saknan kan mangani ti kha min lo hriat sakula kalom hle ang pasal tha sang ruma bung somli palina ziak tu Vincent Pachuau mongkon lal ina hliap pui pandan tur an soi lai chuan tlangwal pani hian lu an ron dila lu dil thoma wang chuan an ngoi ngal thap mai lalnu sui thang chuan lolu to a hantia dar tlei pui point thang lu rapom chungin kongkalam chu alo mel vereng boka tlangwal pani porde fap mai hi an ron pen lu ta an mela tang ringot point an rila tram hle ti chu hai rual ani lo ha po an ha hle niang an thok zong in an ta ya la puar pap mai lal ke sanga chuan e kha khoilam mi ngei ni le dam dap hian a hantia tlangwal pakhat chuan a lalpa ke ni hi tin a soi zom mai thailo lal ke sanga chuan ole han ha dam phot tun chemi kha an rila tram to ti po alang reng mai soi turte khalo siam sakula han in ei puar phot te se an thu ken soinan khuala tlai lo fe atidam le thluama dar niangi le thang moi poin an mi khual te choi tur chu siam ngal sokin an ni poin za po an soi du big lo an tram to boka an kil ngal chat maya ngoi rengin an bar du ngal miel ringot dar niangi le thang moi chuan makti mel takin an thlir dau maya dar tle puin e khai man mo hausu muang chang khan pur takin bar to so le me pola tamania alo ti ta ka chuan chu mi te pani po chu anin thladul ve ta dewaniang ama angot chuan an bar rang talo ama kha zongin min ei zo sanang ti ni om takhian an bar mok maya an thial man mewe moni chuti tur hian an lem zot mai bok sangal sarep chum tui tak nen pur el ewa chon bar ta ka chuan har huai hian an in ria an mani lo thlir thap tu te po hadam zokin an ma chon ve thei ta ni lal ke sanga chuan khaile in thuron ken te chu han soi to ula in thei to e mang chumo dam da phian alo tia pakhat zok chuan lalpa keni hi troi zo khuwa atanga local kan ni pasal tha hual zawale kan lalpa thu kengin manmo takin kan ron kalani a hantia o hanthian le khar photin hun tam alaliam lovang kan khuwa i pasal tha ten min puina awanga zalen thei chau kan ni chu i sheve thovin karinga khami truma kan khoti buai tu ber pasal tha te kha loitlang pasal tha ten lo nia anlal zaruayan chung thil chutlai kho nuwa a shevele ta min beitumin anron thok chuang mup maya kan lo mu ve mana wangin khuwa an lo lu main eng tin emo kan lo dang ve thei maya ma se ke ni aya kholian zok an ni baka pasal tha po ke ni a in an kol tha zok da yani chutia kan lo dan ta ka chun min lu chil du tak si lovin daya kan khuwa chu an hual tlat maya kan tui khur po kan pan thei to lo min tram chuan tum ni berina lang chutiang te ni ta ka chun pasal tha hual zawale kan lalpa chuan ke ni hi in kholama aru ka kal turin min tir ta top maya
kan chuak tur chu min lo hmu in min chiam mai le ngala eng chen nge ram palai lenga kan thang po kan chu thiam to lo lek ani ninga ni rukvel lai chu ni to me kan van ne siamin him damini khuwa kan lo thleng thei sha mani hi a han ti para lal ke shanga chungoi da vungin chuta ti chuan kan puinain be sei ti na ni mo aron ti bawa troi zo tlangwal chuan oni e zafa ka lu e ma chumlong chu mo ti in kan nu le pa te kan nu la le fanau te tui hal dang char an thi mai tur en to pai chuan kan ron pan ro mai chawni a han ti le chara lal ke shanga chuan loi tlang khuai ti mo kha pasal tha khar siam om na wang khuwa anilom ni enga chu tiangan chen mai chule lal thun nial hre niang mo lo ti chuarin angai tu mu mel kher mai enge mo chen chuat lambia akun ngar nu chuan ron hoi chuakin ole keni po hian ti tur poimo tak kan ya ro kan lo rel ve me kani amai ro chu keni buena a in buena chu ahman mo thlak deuh zok boka keni lam chu ahun kan pot fan le hret mai aniang chu tin tlang au pa hne na pasal tha om ang le valu pa te ako tir ngala reivak lova pasal tha panga vel le valu pa pathum chuan lalin an ron kai ngal thuaya pasal tha sai ka pa chuan lalpa poi haya om time ni tunang huna tamin ko tak chule hanti ngalin lalke sang chuan poi hai chu om lo ve ma se hei thu man mo thak tak mai kan hretlak maya kan troi zo un outen buenan to ka kan puinan ron dil ani hi alo ti thuaya pasal tha trial do ka chuan troi zo chu man deuh khan kan pan to tak khamole eng buena ngan nei le tak lo ti in troi zo tlangwal ta chu amel ran maya lalke sang chuan troi zo tlangwal hne na ka pasal tha te hria ta hian in buena tlang pui chu han soi le lok mai ta cheu kan soi ai ngot chuan a chiang zo kang a han tia troi zo tlangwal po chuan a soi le ngal zara a thu khar nan pasal tha in pui kan ngai tak zetani kan mi te tui hal dang charin an thi tak ngil don a han ti chu mong kon pasal tha ten room hak mai chutia in tram chu atum ngot mai chu anun ron thla ka ti mange nu nau te atur na saber an ni don boxia pasal tha ko nga chu na lo ti bala a thian te po chuan angai dan chuan trom hle niang an lo butlier cleara valu pa jangi nga chuan chu aman mo thlak view mai lalpa tlangwal a om ang khomin kan cha chuang ngal mai donam ni alo ti ve thuaya upathan ruala chuan muan chan lo kha chu thang nu na wan khongai thlak e mai alo ti ve vat boka lal ke sang chuan khoyanga ta te una po hian om reng ni tlanga pa tlangwal ta chu han ko khom ngal role ati ta zunga tlanga pa chu chuakin ava aw ngal lo maya a aw thom hria te chu makti mel takhian an hoitang sha loma ni a hertran vel chau ania tlangwal in ompo an om manginarin om tlatlo chutiang huna tlangwal lalin a ko khom ta ka chuan enge mothil thleng a omani ringin thren khachu lalin lampanin an kalve ngal thuai bok tlang au pa a awatanga chachum min hun om vel aral po in tlangwal ti tham an lakal khom tlatlo lo lama han in ko rum la chu ati chi nan shelofa lalke sang chuan eng po ni se man mo du viu mai la ati ngai na omri ngang lawani hi lo sul ho han hun sela tlangwal ten lo ho khom photanga yani dule an zan chu to mai ani chu ati tangota troi zo tlangwal te chu ti ta ka mong kon lalina ngai poi mo chu anin thlung letling zok via wani tlang au pa au thom kha sang ru ma te poin ko chua tanga lo hria in e khai enga mo thil thlenga omania ti in man mo takin in lampan chuan an ron tlan moka ke nu ka ta thian dun po an hnunga an ron tlan ve bok hemini hian ke nu kan a u chu thang kam tura som chuakin porlo mate nen an pathumin ro chemual lam na ya thangan kama
an kam zo ma wangin an hole thuaya ko chuan thut chol lain tlang au pa au thom kha an hreta ni in an han tlan thleng chu sang ru male ke nu ka an hoi kual na sa hle kiltin chu melin engbuaina ma an mu tak la fa chuan in chung an dai lu ta sang ru ma chuan kapa engthil nge ni ta a han tingal phong maya ke nu ka le porlo ma po in lal ke sang a chan na chu an lo ngak ti hriat takhian an lo mel dun kiu mai lal ke sangan troi zo buaina chu han soi zung zungin a soi zo chuan sang ru ma chu arum hak maya ka hlo thonang chin mo a han ti sapa ke nu ka chuan a pa chu melin kan kal ve don ania a lo ti ve nga la upathan ruala chuan nu ka in kal ve dai ta chuan I far nu te khu har lu tu ka ngasin chu ba ka ral ram chu abo ru ka dang dai ania a lo ti chu ke nu ka ngai dana ni lo na samai ka far nu te chu hei upui oma ka nu pom ral ram bo ruak dang hip chak hian alom mun mu po kan tu tha thei lo ni alo ti fi afak maya upa ho pon lo nui hak mai zanria bar hun nai to viu ma se mong kon tlangwal te chu lal tuala an ding tlim mur maya an tam boka lal muala po an leng lo chiang hle lal ke sanga chulu ka sanga ron dingin abana han phara are ngal du mai khaile ka tlangwal huai san tak tak teu nang mani awangin he khua po hi muangin aleng thei chawni zanria bara hun mai dona hero kan soi sha mange tin troi zo lam buena le tranpui tura an ron ngan thu ta chu a han soi zar zara a soi zo chu tlangwal ho chu thum ngal mam mamin pakhat hian lalpa kan u naw ten kan laka be se na ngatin tranpui min dil ania tukhum chalam kan lo chon donem ni ke zong ka thei tlat lo chu wangin lalpa zanin la la hian troi zo lam chu panangu aron tilang lang maya tlangwal dang te po chuan adikani an lo ti ve clear bok lal ke sanga chuan ole mong kon tlangwal te ni om rengin ni kan vaya kal chu rem don lova tlangwal zani vel valu paten an ron thlang chuak chewanga zanria bar khama cha chuang ngal thei turin kan in pe ngal don nia aron tile law lava tlangwal ho chu akal zinga tel ve nge tumin an in nek ngal ta talmai ani zanria bar kham limania mong kon tlangwal troi zo lam pan tura than chua te chulal in nai ber zolbu kota anding khom thap maya an kianga lal ke sang ale upa te churon kal na in ole troi zo a hian in ti tur vati ula in thlen china piang kha mong kon khodai chin ani ti sharang cheu in zinga ka fa pa le pasal tha enge muzat valu pa te ne nan tel dona an zai ngai zelin chetin thodon nia tuma vati thren hau sung cheu a han ti lo lava tlangwal te point thoman lo chu dar mai lal ke sangan thu a sai zo chuan valu pa denga ronding chuakin lal fa pa le a thian te khan ma han suai ula calcium donang o tin troi zo lam chu an pan ta thluaya an suai hian leng len ar ala khuang lo dewani mei cherne nan ri hel maya alo dong song tu ni chu thil chak om takani hau lovang le zanlai pel rok thenga an kal nu chuan mu chol zokin khuan te vika an tho le kalan siam le ngal par mai ani chumini po chuan an kal thui viu mai leng nar ar khuan nu de om vel thleng an kal le nu chuan mun rem lai a zanria tur te bol chaplein an thu chol taria fiam thu thiam deuh om na chu hai thei ani lo an thum le hak thi kara zan thu man thang nu chuan troi zo po an ral thlir thei ta khokang mel mu tur om lo awang chuan an thode huaya ma se thilan han ngai tu chian le chuan lungmuanga om na chi alani tlat lo valu pa denga chuan khua kan hai to viu maya kan thom po kan ti ma trul to don ani a hu hovakal hul lovin lalfa pale thana hovin tlangwal somnga ten main suayang an hnung dewa thianga le tlora hovin tlangwal somnga dangin in zui leang
pasal tha sai ka pale man ku nga hovin tlangwal som nga dangin kan ding lam sir dewa tangin khuen ron pan ve leang ala bang zongin ka hovin veilam sir atang hian kan pan ve thung don ani kan hruai tu theute zai kan ngai bok don nia ti in asoyang chuan anin thenta valupa denga kianga ke nu ka ta thian dun po antel veran mai an ma hruai sang ru ma te po thom dim takakal zelin an mit le beng po an chi in an len uluk le tu po lo om se mu ma sa tu zok an ningai tu rani ti chu an in fui na berania khua pon nai viau to tia chuan an malama thoman hretat mai phim khur taka nai shiau zelin thom po an hre chiang theita mi pathum lo ti an ni ti chu an hrengal thuaya an han ngai thak chian deuh chuan loi tlang ho chuan khuan lu chil to ti an hre thei maya ni po chu loi tlangwal dai vela rel rubo an om lo bi kual tu te an lo ni a sang ru ma chuan an autte hena thom chu lovin da tharo le tangkai nan nei lo kan kalti kham tu mai an ni a han ti chu tlangwal pathum hi thom nei mang lo hian an dok chuang ngal puat maya chung tlangwal ta chuan le po an ti main an vai tlungal diak mai an tu fel chi atia loi tlangwal dang panga hi an ron lang le no maya mongkon tlangwal ta chuan lo bo ngal popin an in sa zui si mai ani zat le zata po loi tlangwal ta chuan an khan lo deuh chu ni karlova pali chu an tluder maya pakhat la dam chun po chuan abana khai zoi nak to than pora chuan khami sing kha chu hetaron hruai teu hanti in amel rum em le ngal loi tlangwal chuan a hlau mel kher mai a khur deuh dat ni hian ala than pora chuan thil ka zot don se dik takin min sang che ani lo chuni ke zung tanga tranin i tak sapeng tin hi ka hlep fai vekang tin nai zeta a han mela chu tlangwal chun mel polo mel ngam lo loi tlang khuen ni ti kan ria kho chunga hian mi engzan nge lu cheu a han tia chu tlangwal chuan meng deuh zak chung hian tlangwal somruk vel an niang a lo tia than pora chuan khoya nge midang pasal tha engzat in nge ho a han ti le a midang chu khuan let le vek a chan chu chet la theitur an om to lo ti kan ria pasal tha pa nga in min ho lo kan upa min fapa rikhuma hova cha chuak kan ni lo ti le in sang ru ma chuan khoyang en pasal tha tlang chu eng wanga tel velo nge ni a lo ti ve thu ya chu tlangwal chuan an ni chuan a thiam lo zok kan ni to nu mana che tho zui zel kan theilo pasal tha khar sia mane nan ti tlata an tel ve ta lovani lo ti le in sang ru ma po alo bu ngat mai than pora chuan ole phuarula tharlo mai ro damala thalhel mai ti in sang ru ma lam chu han hoya engtin nga ni zelang a han ti supa ani chuan ele khochunga kan lut ve thuai mai ang chu alo ti bul mak maya achem kom chu phorin avilik zui zau bok an thian te po ngak lovin kholam chu an pan le ngala thui pon kal main ral veng ni om tak an mu chu sang ru ma chuna han thlir wanga pathum chian ni pakhatin silaya hum van iso helna turzon buai a chuan paltlang tum zo kang o ati mi maya than pora chuan thalka nuam tok vela tangin ka pila paltlang an harlofang alo ti ve mak bok phim khur takin an hnai zui hriawa thalka nuam tok vela tang chuan an thal chu an lek ko tawa mai thalan han thlavung hlur mai chu thlamuang takalo om loi tlangwal pathum ta chu an shoka theu thalfangin athil hroya wang chuan thom po chualo hian ral veng le ngai to lo turin mi thi kholaman pan ta diaka sang ru ma chuan tlangwal pakhat hna ral veng ta thuam chu khom turin a han tia an ni po kho chung lu turin an cha chuak ve ngal bok ko chuan thlen ma deuh chuan sang ru ma chuan dinglok to thom ka hretlat tin midang ta chu han din tira phim khur takin than poranen chuan ko chualam chuan pan zuya ko chualung don mu phata tlangwal panga vel hian tu emo hi lo din hualin
alan dan maya po chu pa chuan kutatur nual to ti a chiang hle sang ru ma chuan uluk taka a en point tu nge ani a hre thei tlat lo chumi ta zinga pakhat chu ron hoi phein sang ru ma te pahnih chu aron muta khanang nei kha tu ta nge ni aron ti ngal thot maya than pora chuan e khai thian teu hei hi troi zo khu aniam le tina pan nai nga la chung ho po chu an vai aron hoi phein an hriam an huma in be an pe ngal at ti po an mit menga a chiang hle sang ru ma te pahnih chuan hnai zelin mautluk khatvel chavin anin hlat tawng ti vela chuan than pora le sang ru ma te chu dok chuak putin chung ho chu an bo chil ta mi mai sang ru ma chuan a hmasa berin chemaron vai chu kun niam sanin anung chi ami chu lupernol khopa satin sirlama milu chu aina herzok paina vai thleple ngal no mai than pora poin aron hmasa berin sang ru ma avai thel chi chu alo vai ve ngal pa chu pa chu a obzui ropa asira ron tlan phei ve chu kun zok pa in adul zona ahan vai le pop mai chu ril banua ina thing thri zui ro mai ani mit khapkar lek chungin pakhat chi ati lo chu an tlungal vek maya aladam chun chu hoi kual ruai ruain a thian te nun na nei to lo ti hriat takatlu reng te chu mel kualin thok le khata kho chung lam panin atlan ta thu mai than poran zui han tum chu sang ru ma chuan du su lo hanin pun khom ve ro se alo ti mi mai sia than pora chuan a thian pa chu en he hoin anuam do ne a han ti supa loi tlang tlangwal te nan lo soi sak chu an han pan hnaya a hmaya thisen kai te an han hruk fai sak chuan hual zawani ti an hre thei mai tuile chalo varei tak lo om to ani baka soi sakani le bok nen a chaw tak zetani adam chuak leng em ti po hria thiam har takani ome an thian ten an ron po ve nu chuan midang po ngak lovin kho chung lam chu an pan ta hem mai ani kho chung an han dai lut chu alo re rui maya loi tlang wal te mu turan om lo mai baka troi zomi te po tuma mu turan om tlat lo makan ti review loma tuma eroin an soi chuak lo thu lalin lampan chuan an kal zela lalmualan mu phata lalin tuala chuan loi tlang wal te chu an lo ding khom thap maya sang ru ma chuan bo chil mi mayang o zoi sa phian han tia mong kon tlang wal te po an bungat mai an zinga hian mong kon ching na rualte an kim thap boka an mi bei tur te chu an hu phur lo hlati an ke pe na changot poina hriat thei ome lal tualan hnai zel ta ka chuan loi tlang wal pakhat hian ron hnai to su ani lo chuan in thi vekang aron tilang langa than pora chuan ipi tai balani chu ti na nui kor zuya mong kon tlang wal te po an thum hak mai sang ru ma chuan in hriam pain kan ma in thing thridon nge kan chimi vek don cheu an ti vea loi tlang wal chuan in nga ma nu ron nai ro alo ti ve cheu mai si sang ru ma chuan khaile bong o ti le do chu a phut a han ruala than pora le midang te po chuan anunga an ron zui ve ngal bok troi zolal tuala chuan anin sat ta sia mai mong kon tlang wal te ma chuan loi tlang wal te chu an nem deuh hlek chu ni an thal zoi hian ni ber maya rei be pon ngai lo muam da potlin main mi panga bak ding thei anom talo sang ru ma chuan chung mi panga te chu mel ran chungin hun tlemin la nei tuna khanin hriam khapai ula kan ma hian thing thri ro ti chuan in nun na po kan zuama na a han tia loi tlang wal te chu che hau lo hian an ding ngoi thap ringota than pora chuan in hun thane ya zota ti le bo chil chu rual le ta ril rutlan che sa to an lo ni bok nen karlova chung mi pangalek te chu an vai tlu fai ta dia maya loi tlang wal ten tluk zota ka chuan rang takin lalin chunga chuan an lut ngala an thil mu chuan ati thin rim kher mai lal sang chewa thi sen ne na in chia pianua ya alal in alo thal reng mai le
anu puile afa ten an lo thut bial tia mai chu an mel tlok tlok ringot an ni po chuan kutan tur nual ti an hui maya achiang em bok sang ru ma chuan kan tlai hret ani mo tina hnai ngala lal sang chewa chu theile theilovin alo meng trok troka sang ru ma mela mu chuan in lo thleng ta mo tina phun sapa ni khuwa shalo zui ngal than pora chuan bol pu han ko thuai ro han ti tuara mong kon tlangwal ta chu bol pu in zong in an tlan dar zui sang sanga mong kon tlangwal ta chuan bol pu in ber hre hek lo an rin deuh lai in chu an lut top top zel maya an thil hmuwa wang chuan an ding choi hlom mai ani loi tlang khuwa te hian troi zo khuwa hi ni som panga vel an hual betania loi tlangwal ten troi zo an lu tumna hian in dan sana ta na mun rem fashion mai au ma wangin an lut mai thei bik lofa troi zo lam tan la lo in rin lok na hun om hek lo an tui khur tan ber tlo thei lofa an dan be tata wangin nau pangle tar chak lo lamin an tur hle maya tui tel lo chuan mishing hi kan lo chaw ma hle ti po atakin an tong chho ta thuaya ni thum vela ral me chuan an tui in tur khol sa po an in zo der hloma ni rukaral me chuan nau pangle tar chak lo deuh chu an taksa in tuyama mo ang amu tak lo fa chuan an chaw tran ta der maya nuk thla zui ta pon om nual mai renga tuya om lo chuan chu ei tur po siam ngai na om hek lo ril trama mai al en bak ti thei an nei ta lo mong kon hovin troi zo dai an thlen ni tuk chuan bar kham hun om vela khan loi tlang khuwa te hian an lu chil ve chawani tlangwal thachak zual mitlem te bak chu se son pe po an lo om to meu lo chu thil chu an hriat lok sa wangin loi tlangwal tam jok te chuan an kholam an pan le ta thungani in tina chun mi ruang u or tur hi an let fer furmaya mu nuam takani lo chiang hle thren khat phe chu ruang nen lo mu hovin che son pe hlom hek lo an om chuan an om ringut mayani chung thil mong kon tlangwal ten an han mu chu an thin rimin loi tlang khuwa chu chilram vekan du ngal mai renga bol pu po chu ama ina chaw takin alo mu kom reng ringot an han bel chian deuh chuan thi chu alo la thi em lofa amaran han deka an rin ai takin alo la tha aniang in en he hoi nan nui var maya mong kon tlangwal zamura chuan kapu I thaim tin mau the atui pai chu aka atlema han farluta bol pu chu ron meng ngal kokin tui aron ti sap mai zamura chuan tlema han tu lea du tok riang o voile khatain nem lutuk chuan a thalo zok ange tina han tung thofa kapu in lal pai na mamo lutuk che anin ti chak deute a han ti chu bol pu chuan tlangwal katha hian atlin ri ngang lovani zoi tham thriak hian aron tia pakhat chuan kapu I bol lovel om na min shilla chung tenen chuan lal ina kan zon thleng chenga ati dan tur min lo shil thei mai angem a han ti chuan bol pu chu lo bu ngat mai bol pu lal inan han zon lu chu lal nu le afa te chaw ti hriat takalo thu thap te chuan an lo mel thap maya tlangwal pakhat chuan bol pu hnen a chuan hliam en kol dan tur vel chu a han zota bol pu la chu biak tla kan imeu lo tuin han in tirle ngota tui hal dang charan ni engemaw zat lo om to in tui tle ma han in le ta ka chuan ron meng le diarin an lalpa lam chu han mela tho tumin chet ala ngala tlangwal ta chuan lo pui thu in bokwa kan lalpa lam chu panin a hliama han en chu anak nem chu alo thler duai maya tlangwal pakhat hnen a chuan tui chuang lum turin a han tia maselal in chunga chuan tui reng alo om si lo mong kon tlangwal te chu tui nen tui khur lama an tlan liam zui ngal phak maya mong kon tlangwal te po troi zo khuwa an ron lut kim ta loi tlang ho thil ti dan an han mu chiang chu an rum hak loma valu pa deng chuan kaile in tina lutula mithian omem ti fia vekang chu chumi zo tui choi sakin ein rel sak vek bok don nia ei rel tura che thope po an om arin om lo
han ti chu mong kon tlangwal te chu kal dar ngal sangin troi zo kho in tin chu an lu chu ata veka an val upasoyang chuan chet la ngalin an buai tlang kher mai tlailam lo sul ho hun vela chuan troi zo tlangwal then khat chu an ron tho har ve peita an lal sang chewa po aliam chu han thi pui tham em ani lo boka tlangwal te le bol pu ten thei to pan buai pui hnu chuan khumpuya mutin amu hil zui mai boka mong kon tlangwal te chu in mu kho min valu pa denga chuan loi tlang ho thil ti le anghong chu kan mitin kan hu veka kan ngoi bo pui mai don nge troi zo ho te phuba hi kan lak sak don le a han tia than pora chuan hetiang em anun ron na hi en liam mai chi po vanilo chuan an aya khote zok telaka hetiang hian an tile lovang ti po soi the ni lo chu wangin zirtir na engemo an don nge chu ngai ani aron tingal thuaya pasal tha than se ma chu ron ding ve in thana kha ka thlope hetiang taka du chia khuwa hi adin reng hi atul ka tilofe alo ti fe poka tlangwal dang te po chuan loi tlang lam panan du vek ti chu an kam thla dana chiang hle valu pa denga chuan ole chu ti ni chuan hei troi zo khuwa ta hi ni thum vel kan lom chil dewan ngai mela chu min huwa chuan kan cha chuang mai don nia tin thu han khara mong kon tlangwal ta chu an thin rim boka an chik ngur lo chawani heti lai hian loi tlang tlangwal te kai hruai tu an upamin fapa rikhumale achian pa pakhat chu an lo rel rubo man tlat maya man mo taka an kholam panin an tlan dun ngal chara loi tlang le troi zo hi khoin hlat lu tu kan lem lo boka khuwa thim meu chuan an thleng thui to viu mai zan thim hnuaya chuan kal chak thei to hek lo rikhuma chuan tu kan nei lo ni in alang man mo chiam po ngai lo heta hian zan tum toy phot maya zan thima kal zong in chui ba le tluk sual pal po hlo ome a han tia achian pa chu atha alo kham to viu nge ni iro thar ka ti reng ani lo ti in tlema hun zol fai lai de wa chuan chol te han pha nokin mutzai an relta an tlan chau boka karlova mu hil ngalin atuk leilung lan ruala kal le ngal ngatin no pur na tur engma anak chuang man box silafa ril tram tak chung chuan an kal sau ringot mai ani fere san hun om vela chuan rikhuma zok chu ama in thila lo e thavak lo bok nen atram chol tatlat maya akal hlei thei ta de lo achian pa chuan tui han zong in tui te chu a han in tir bora ma se chu ti mai in atram chol chu are thei tlat lo ram theile na nem engemo ai nu chuan a han muzal wanga alamu hil dai izui achian pa chuan kai tho mai ngambi kheklo abula chuan a thu ve ran ringota ni po her tran ta ti vela chuan rikhuma chu ron har hlolin achian pa chu han mela e khai kalomu hil pe kanimo azialo hle mai ti to ikal le ngal mai teang ti na tho chuaka an kal zui le ta leng honar khuan hun ma deuh chuan khuwa in pallutin lalin an pan ding ngala lalin an thlen chuan lu po dil muang lo hian an pen lut pop maya lal zaruele a upa ta chuan an lo mel thap mai upa pakhat chuan e khuma eng ti ziang e khala in chau mel em mai boxia troi zo khuwa in op me ke moti na kalain hei tu nge troi zo chu thu tang ti kan lo ngai tu me klain mel kan hule loisia sia thiam lo mel takhiana hantia upadang te po chuan an mel thap maya an kam chuak hriat hlan an ngak lel hle ti chu an mela hai thei ani lo lal zaruaya ber po chuan engma soilovin amel run reng ringot rikhuma chuan o hanthian kharin lalpa kan tumangin thila kal tlatlo khoi khua emo hi ron lut thutin keni kan lo in ring box silofa kan thian te phei chu amplify vekin karing kan pani hian chin hril tur tala kan rel ru ka ngai ti in kan ron put bo thei shamani
a han ti chu lal le upa ten meng ko mai lal zarua chuan tu te khuang e tin shelo mo o ka vin le khiana ron tia rikuma chuan o tu mai nan ko ming an chal boxi lova an ron lang thu ta min ron be ngal top mai ni alo ti thu aya lal zarua chuan mieng zat vel ngan ni alo ti le rikuma chuan mi zabor vel chuan niang an zat sia sia thei po ni lo kan khua po hi an ron pan lovang ti soi thei po ni lo a han ti le upa pakhat chuan mi zabor vel te chu kan pasal thale tlangwal ten lo that phir se ni mai alo engangen ron in rol vengot ni aron ti bai baya lal zarua chu ngoi vungin tlang au pa lam chu han hoya ka pasal tha te le valu pa te han ko khom thuite pasal tha tlang chu le kharsia ma kharon tel ngei rose a han ti nguta tlang au pa po atek chuak rang hle pasal tha le valu pa te po lal ina ron lu trakin anung bera pasal tha tlang chu le kharsia ma po an ron lut ve chat chata lal zarua chuan ron thurem thuai teu thu man mo thlak rel tura ome a han ti nguta pasal tha kharsia ma chuan ayang thu tak chuni ta vutang mo tina thian pa chu han nui suka chun munan rem fel ta mo tia lal zarua chu a han ding luaya khaile kanrin lo dan te vin thila thleng phut maya tin troi zo khuwa thil thleng chu a han soi zara khoi khuang e ti po kan hriat lo kan thil ti aron in rol vengot te hi en liam mai chia ka ngai lova eng tin nge kan tiang a han tia an ngoi thap mai valu pa pakhat chuan eng khuang e ti kan hrelo chu abuai thlak dewani chu mole eng po ni se chin lo va chian tu tur kan in tir thuaya tul ani chu kan kolam ron panan tum nge tum lo ti tal hriat anga yang a han tia pasal tha tlang chu chu muang chang aron dingin keikarin danin mong kon khuwa ten ni ngei karinga ka soi to thin ang khan mong kon khuwa te hi ke ni be mi an ni lo chu wangin eplet lo vakan lo don son a thabera aron ti tatlat maya upa pakhat chuan ayanga ma doi o kan chu ngal mai te chuan adik donam ni mong kon khuan ni nge ti po hria tala ni lova ron ti in pasal tha tlang chu abok chuan a chiang rengalo ama po in mong kon ho hian an lo pui to ni kha tuna po hian mong kon lama an lo in tir chuak man tia chiang renga ni lo chu tu dang man ni lovang ati tlat maya lal zarua po aril ru abuai hleti a mela lang the ni pasal tha kharsia ma chu ron ding vela in lompa thil soi kha thudik nge ani keipon karinga lawang ni hau lovin kan me puite an him zok nan aduap kai zo ka kan lo tran maya fu bera lo eplet ta ila chuan engemo chen chu chet kan tho the nge yang ma se mong kon tlangwal te hiral ra tak ave kan nia rei kan dang theina rin omlo an thin rim na kan chok tho mai zok dona kan nu nauten an tor ve ma in adon sondan kan lo thiam ngai zo kani aron ti ve chara antum angan ro rel akal talo chu an ngui roi hlom ni inalang lal zarua chuan eng po ni se tu te nge an ni kan chian masak nge anga ni chu kan khua po hi an ron pan kher lo mai theya chu ba ka tlom sa lu tu ka lo dor kha ka ti mi ani ve tlat lo aron ti vele tatlat mai an soi ho le nak nu chuan tu te nge an ni hra chiang tu ra tlangwal pathum vel tir chu a phot chu a than ti tlang ta pasal tha tlang chu le kharsia ma ero an lung oi chialo ni inalang pasal tha kharsia ma le ke sang a hi tun ma in an lo in tong to mel ma ang nilovin sa an lo pel ho to ni heta tang hian pasal tha kharsia ma hian lal ke sang a hi angai na thlat maya lal ke sang a po hian a theng hil bik reng lo chu wangin pasal tha kharsia ma hian lal ke sang a tlangwal te machon hi adu tlat lovani pasal tha tlang chu ero dikna du mi ti taka atira adik lo zok an ne hre chianga chuti chunga tran lo kho a lo beilet ve kha adu dana ni tlat lo
adik lo zo kan ni chuan tlom zo ka tran mai tur ti hi angai dan ani tlat thung a hlau zonga chuan an hlau hau lova an soidanin tlangwal zavel bor chawan ni le ngal ma sen ni chu lo hne po ni se asirukla an ron tho chu avai chuan a chan chezok an ni ngei don ti an chiang dun hle bok a buaina lakai ma satu zok an ni to laia atuar tu ni le zel chu afin thlak lo bokani mong kon pasal thale tlangwal te po troi zowa ni anom ta troi zo mi te po ei tur le tui in tur tha an nei ta ka chuan an ron tho har ve tran ta lal sang chewa po liam chu a hil chak view maya a upa te zinga thu chuak pe chi lo ma se amun huna chuan abiak tak view thu sang ru ma ta thian ho chuan lal ina cham chil ngal makin engkima an ol vek khiani bera lal sang chewa po an chunga lom kher mai valu pa denga chuan lal sang chewa hnena lalpa keni ho hian loitlang pan tlang ngal kan tuma kan lo holama kan ron tlo to kher lo mai thei chewa ngai tha le ha dam takin in lo om don nia in phuba chula kan inga yang a han ti chara lal sang chewa chuan a khai o chutiang ta chu kalo be sei lo asin ain thlasun om hle mai in lo holama chuan min han tlo le sha mang chu le ti na mela alom ti po alang chiang hle valu pa denga chuan in thlasun om lo ve hetiang hilu sei khuwa athleng to tur ani lo alo ti thuaya lal sang chewa lom po anuka ul de unga ni engma soi lo vin valu pa denga chu amel ran ringot mai ani ole zanina tan chuan kan soitak angin chiang kuan lo na wangin chiang kuan ti po kha dikem chian kuan tita ila ka chiang kuang lutuk lova ka du angin ka che ma thei lova da man lo ka hlau sia tuna dar nga le minute som thum pali lo ni to upload chung ten en lo re ve thina chu wangin zanin atan chuan heti chin hi lo ni ri phot sela nak zan lama tangin asei khan ti le kan tum don nia zanin chu hun kanai ngang lovani min lo thathiam ram turin kan ngen chewani